An va han chu sa em ve maw? An hna hi an uluk thei hle mai. A tap hnawm te chu a tul em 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 ni han tih pawhin eh sazu a leng ang tih te an hlau em em mai a. An an thahnem ngai hle a ni. Eh vawiin Tumval quarter kan hna tlang. A chhuat kan han phah chu kan hneh sawh vut vut khawp mai. A tlawh tang tang mai ni tleh mai a. Theih tawp hi an chhuah tak meuh meuh a ni. Am le. Hei tukinah pawn dawh hi kan han siam tha leh dawn a ni. Inchhung lam chhuar vel siam leh lawn ti deuh a chulai chu mi pahnih hian an lo hna a. He lungrual taka hna han thawh bap bap hi chu nuam tak asin hei zo tep chu ni ta mai lawmawm hle mai. Nuam tawh viau dawn a ni tun hma khan dap an phah a tunah thing phel a ni ta zuih dawn a. E inchhung lam chhuar pawh em bei nalh hle mai kha a nuam dawn hle mai. E khai a a va han a khan te te then nalh hle mai e miss a missionary ho hi an lo mystery hle mai hei a lawmawm hle mai an pitar ho ah hnathawk kal tur an lo lut a damdawi an rawn beisei a ang umm damdawi chiu an rawn beisei a nih hi heng chiu dawn a nih hi. An suh. An hadum niu niu te hi lak kan tum deuh te le. Kuhva hi an duh em em mai a ni an ha dum vek khawpin kuhva hi an ei a tun hma chuan ui chauh alawm ha var an ti thin a ni an ha hi an kuhva ei nan a dum vek a chu chu mihring nih dan tur ni awm tak ang maiin ui chauh alawm ha var an lo ti thin. Ti hi chuan ah hei silipar dahna in kai lawn pawh an siam tha ta khawp mai ah kan zo fel ta chu a ni ber e kan hnatlang ah nuam khawp mai an tang rual a. Kan pi te pawh anmahni hna ah kal turin quarter atangin an rawn chhuak ta. Nga chih ka an neh ko awm ani. Aw nga lan kha dawm tis. Aw e e e per kai bai bai ma thau ke. Vaimim an la an kek a nih hi. Chaw kan ei anga chaw kan ei kham chuan hawn a ni ve tawh mai ang chu he kan hnatlang kan zo fel ta thingin min daih lova pindan lam kan siam ta lo a ni. Ah chhuar te thlengin a famkim ta e. E kan hnatlang chawhmeh pawh a tui e. Kan in bul lawk kan quarter bul lawk a an huan a ni. Le chaw ei ang ule tikhan kan video lak kan duh tawk tawh ang.